Kan Pathian hming thianghlim ropui leh zahawm tak chu fakin awm rawh se. Amen. Zanin kan thupui tur chu Lalpa chu chibai buk rawh u. Pa Pathianin amah chibai buktu a zawng tih hi dawn a ni. Dup dup mai dawn rawh. Amah chibai buktu a zawng. Pathian lehkhabu thianghlim hmun hnih a mi chhiarin i lo ngaithla ang u. Aw, a hmun khat hi ni mai rawh se. Johana Bungli Chang 23 Chanchin tha Johan ziak Bungli chang 23. Chuti chuan a hun a thleng dawn ta. Tunah pawh thleng tawh mek. Chumi hunah chuan Pathian chibai buktu tak tak ten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai buk ang. Pa in chutiang mi chu a chibai buktu turin a zawng a ni. Lalpan a thu kan chhiar kan za tan mal min sawm theuh rawh se. Amen. Nizan khan Lalpa fah kan sawi a, zainah chuan Lalpa chibai buk. Lalpa hnenah a hming thianghlim ropuina chu pe ula, thianghlim mawina inbelin Lalpa chu chibai buk rawh u, a ti bawk a. Psalm ziakah chibai buk. Chhung inkhawmah inhauh loh tur a rawn leh tu ah chaw ei laiin inhauh loh tur Lalpan duat taka a fate chaw min hraina hmun a ni a, inhauh nan hman loh tur a ni. Tlangpui thuin keini Zohnahthlak te hi chuan A remchangah kan hmang ve ve a, chhung inkhawm leh chawi lai hi inhauhna remchang kan inhau thin hrim hrim ni lovin inhauh tur kan neiin chawi lai thutkhawm remchang lai kan chuh thin hi Pathian a zawm em em avangin duat taka chaw min hraina hmun a ni a. Zah takin daihpual taka in eitir tur a ni. A dawt leh tu ah chuan inkhawm kal dawnah inhauh loh tur a ni. A chhan chu sermon te tui takin a ngaihthlak thei lova, Lalpa tui takin fak a har a. Chuvangin he mite pathum Chhung inkhawm lai, chaw ei lai, inkhawm kal dawn, helai hi chu loh hrang hrang tur a ni. Inhauh ngei ngei te, inhrilh ngei ngei te, inzir ngei ngei ngaih hun te a awm thei a, hun thawl remchang dang dap hrang hrang tur a ni. Chhungkaw hriat vek chi a nih chuan chhungkaw kim lai a pawi lo a, chutih lohah chuan chhungte hmaah, Hauh tuartu khan midang zawng kha a zah em em avangin fate hmaah nupui hauh loh tur, pasal hauh loh tur, Chutiang bawkin an zahna tur hmunah tumah hauh loh tur a ni. Le. Pathian chibai buk. Pathianin amah chibai buktu a zawng. Rawngbâwl tura chhandam tih hi a dik a, rawng kan bâwl tur pawh a ni a. Lalpa hian a rawngbâwltu chu a hmu ve teuh tawh a, tunah hian tunge a zawn tih chuan amah chibai buk tak taktu a zawng. Kan inkhawm hi chibai buk kan ni miah lo a nia. Mi tam tak kan inkhawm chu ka chik a, ka en thin a, Kohhran tin te. Kan inkhawm hi Lalpa chibai buk lovin kan ṭin thin. Lalpa hian ama hnathawh a ngai pawimawh a, a ngai hlu em em a, ama rawngbâwl hi a duh a, a rawngbâwl tur pawn min chhan dam a, chu aia a la ngaih pawimawh cheu chu amah chibai buk a ni tlat. Sawi rual dual dual ila, chhum lamah kan sawi rual a, zan lamah pawh i han ti leh hram teh ang le. Tawngtai mi i nih chuan ti ang u le. I tawngtai thupuiin a luah khat ang che. Pathian fak mi i nih chuan. Pathian fak mi i nih chuan. Malsawmna in a luah khat ang che. Malsawmna in a luah khat ang che. Pathian chibai buk mi i nih chuan. Pathian chibai buk mi i nih chuan. Pathian mi zia in a luah khat ang che. Pathian mi zia in a luah khat ang che. Pathianin engatinge amah chibai buk hi min duhsak? Amah chibai kan buk hi engatinge a duh em em? Tih chuan ama miziain min luah khat dawn tih a hriat avangin ama mizia ang hi pu ila, ama mizia hian min luah khat se kan ni hlawh dawn leh kan zawm dawn tih hi hria a, ama chibai buk turin min duh a, ama chibai buktu tur hi a zawng. In inchhungah a rawn zawng ang a, a hmuh loh chuan kawmthlang tein a zawng leh ang a, hmuh loh chuan kawmthlang tein a zawng leh ang a, in kawmchhak tein a zawng ang a, a hmu ang a, in inah a rawn zawng ang a, hmuh loh chuan hmuh loh na nana chuan a zawng zel ang a. In inah sikul naupang a rawn zawng sel a, sikul naupang in awm chuan a thil zawn a rawn hmu ang a, gas bur rawn zawng sel a, a thil rawn rawn zawn a hmuh chuan a thil rawn zawn gas bur in lo neih chuan A thil rawn zawn a hmu dawn a, Pathian chibai buk mi in lo nih chuan a thil rawn zawn a rawn hmu dawn tihna a ni a. Chuti nih chuan mahni hnathawh, Pathian hnathawh va ropui ve thatchhiat ai chuan chu aia a la ngaih pawimawh cheu chu Amah chibai buk a ni a. Lalte pakhatna bungruk chang 29 i en chuan Pathian chuan Solomona temple ropui tak Pathianin Solomona temple ropui tak a sak tir a, a din tir a. Chutah chuan a bang velin kerkuarin ker Kual chhuah vekin a bang khat tlatin heng lem te hi a awm tir. Pakhatna, Pakhatna ah cherub lem, pahnihna ah tum thing lem, pathumna ah pangpar parh lem. Chu chu encyclopedia te. Han en la internet ah te. Pathianin a hun laia Thlarau Thianghlim a khat a, themthiamna a pek. Chung mite a lo tihtir, entirna neia a tihtir i hmu ang a. Chu biakbukah chuan puithiamte chu nitin an kal a, chu lem chu an hmu ziah a, a lem awmzia chu hrilhfiah an ngai lo va. A hranpa inhrilh zel ngai lo khan kha lem kha an en a, an hre chhuak mai an tih tur kha. Chu chu hrilh hran ngai lovin an hriat chhuah ngei ngei zawk nan a lem an en anga a awmzia hrilhfiah ngai lova a awmzia chu cherub-in a entir chu Pathian chibai buk, worship, Sap-in worship an tih hi Mizo-in Pathian chibai buk aw chibai buk kan tih hi. Pahnihna, tum thing, Tum thingin a entir chu hna, work, work, mahni hna, hna. Pangpar parh ina a entir chu hlawhtling awngmin sap ina success an tih hi hlawhtling. Chumi awmzia tak chu kha kha a indawt dan anga hman tur a ni a, hlawhtlin ngawt theih a ni lo tihna. Pathumna a awm. Hlawhtlinna hi pathumna a awm. Pakhatna ah hlawhtlin nghal ngawt theih loh tihna. Pahnihna ah hna a awm. Hnathawh hian hlawhtlin nghal mai awm a ni a, mahse hnathawh kha pahnihna ah a dah tlat. Hnathawh ai pawla hmasa chu chibai buk kha a ni tlat. Ani chuan puithiam hna chu enge tih chuan Mi malsawm, mi retheihna leh mi rilruah mi tawngtai thupui ngaihthlak a Pathian hnena thlen mi malsawm kha kha an hna chu ni ta a. Chu chu Pathian hna pawh a ni bawk a. Pathianin chu hna thawh aia a la ngaih pawimawh cheu chu amah chibai bu a ni ta a. Hetiang hi ni ta a ni. Nang puithiam, i hna i thawh a, mi mal i sawm a, mi i counselling hmain Pathian chibai buk phawt la, tichuan mi mal sawm la, mi counselling la, i hna thawk la, tichuan i awm min dawn nia, i hlawhtling dawn nia tihna. Rah chhuak hlawhtling tihna pangpar parh. Pakhatna chibai buk, pahnihna hna, pathumna pangpar parh. Chibai buk la, hna thawk la, hlawhtling dawn nia. Chuti nih chuan nang sumdawng. Thawmhnaw latu, Suilia thawmhnaw latu, China a ai kal hmain Pathian chibai buk phawt la, tichuan thawmhnaw la la a sem chhuahna tur i hmu dawn nia tihna. Nang lei rittu, lei lettu, lei i rih hmain Pathian chibai buk la, tichuan lei let la i thar hlawm dawn nia tihna. Nang Sunday School zirtirtu i zirtir hmain Pathian chibai buk la, Sunday School zirtir la, hlawhtling dawn nia. Nang sangha dil siam, nang driver, Nang mistiri, nang samsiam a tiang zel kha. Nang evangelist, camping crusade i neih hma hian Pathian chibai buk phawt la, tichuan camping crusade, home crusade nei la, i hlawhtling dawn nia tihna. Mahni hna theuh thawh hmain kan tih hmain Pathian chibai buk phawt tu Pathianin chutiang mi chu a zawng. Anih chuan Pathian chibai buk chu enge ni ta? Pathian fak tih nen hian a in ang em em a, a in ngheng rial a, phir ang an ni a, in ang miah lo. Mahse, tawngkam chu in tawng thei dinhmun a ding an ni a. Lawmthusawi, Lalpa fak lawmthusawi an tih hi Praise and Worship a praise kha a ni a. Chu lawmthusawi chu Lalpa fak an tih taka hi chu Mal min sawm vang, min chhandam vang, min tihdam vang, mamawh chak khai tinreng min pek vanga, kan chunga thil tha a tih vanga, mal min sawm vanga kan lawm vanga, lawmna chang hriat vanga Lalpa hnena lawmthu kan sawi a, amah kan fak hi fak a ni a. Chibai buk ve thung erawh chu Engvang mah ni lo, amah khi amah a nih avanga a nihna han hrilh, a chanchin han hrilh, amah khi amah a nihna, a lalna, a nihna, a thil siam, a thil tih, a chanchin han hrilh khi chibai buk an tih chu ni a, chutiang ang titu chu Pathianin a zawng. Pathian chibai bu. Hetiang hian a awmzia a heading duan duanin a gawng sin han bei phei dep dep ila thla nge chhang rual leh ila. Aw Lalpa tiang le min chhandam rawh. Aw kha kha thil dil tawngtai maw. Aw Lalpa, tih ang le. Min chhandam avangin ka lawm e. Kha kha lawm thusawi fak, Lalpa fak an tih chu. Chibai buk chu Lalpa tih ang le. Nangmah hi. Nangmah i lo nih avangin. I hming ka fak a che. Aw, kha kha. A nihna, a nihna ngawt, a chanchin, a thil tih. Malming sawm vang ni lo, kan vang ni lo. Chibai buk an tih chu Pathian bia a ni ve a, a ni ber zawk a. Chu chu. Tawngtai pangngai kan tih hi ni lova, hemi hian ti leh teh ang sawifiah leh nan chibai buk, worship, an tih chu thupha pawh han chawi lova, lawmthu pawh han hrilh rih lova, ngaihdam dilna pawh ni lova, sual thu ka chawi pawh ni lova, rethei thu, mangan thu han thlen pawh ni lova, ama chanchin han hrilh khi ni a. A sawi fiahna chu hetiang hi ni, Ka fapa tiang le, ka chanchin i hriat zawng zawng kha min han hrilh mial mial teh le, chu chu ka beng a, rimawi ber a ni e. Aw, kha kha chibai buk chu ni ta a, hla ah pawh hian. Then dawn chuan chibai bukna hla a awm a, fakna hla a awm a, van ngaih hla a awm a, testimony hla a awm a, ral dona hla a awm a. Keini Zohnahthlak chi reng reng hi chu Pathian chibai buk ve ngai lo, Pathian ropuina leh Pathian awmpuina a taka channa in A luah chilh ve loh te kan nih avangin vanram ngai hnam kan ni a, kan hla reng reng hi vanram ngai hla a tam ber a. Lalpa chibai buk dup dupna lam hla tuipui ve vak lo nei tlem hnam kan ni a. I ram mawi van ka thlen hun chuan tih lampang si. Ngakina chu ram nuamah kan chawl a, aw aw ka tuara vanpui a chim. Hei raw, hei raw tih lampang chi. Hla phuahtute hi sawi dan leh hriat dan te leh an lo tum hla thenkhatah hian a awm a. Kum 110, AD 112, October ni 14 a ni mai ta awm e. Martin Luther-a Protestant pachal khawvelah he hla a siam dawn. A lo inbuatsaih tan ta. Khawvelah pawh ka lal ber tih hnial turin Roman kal dan, Roman Catholic kal dan dik tawk lo tihna kha a nei a, hekna tawng bawka insawifiah a ngai a. Ani chuan Bible a lal ber a ti a, chu chu Pope lamin an ngaithiam thei lo va. Bible hi chu number two a ni, number one Bible a lal ber ti dep dep mai a. Mahsela Pope hnuaia mi kha a thianpa a ni bawk a, a thianpa in a thianpa in a thianpa dang vek Pope hnuaia mi chu biaksak tir a tum a, Pope em hmachhawn lo chuan A insawi ven thei loh chuan Lutan thi leh dam karah thihna nena inkar kha pen khat chauh a ni a, Lal hmaah chuan kal dawn ta. Chuta kal lai chuan a thluk nen a thu nen he hla hi rawn thleng ta a. Ka sawi duhna chhan chu he hla hi Chibai bukna hla a ni a. Aw Pathian, nang lal ber i ni. Chu a dil lo, mang an thu a sawi rih lo, rethei thu sawi rih lo, sual thu pha chawi rih lo. Sual thu pha chawi lo tur tihna a ni lo a, rethei thu sawi lo tur tihna a ni lo a, chibai buk phawt. Aw Pathian, nang lal ber i ni. Chuan a hnathawh a sawi ta a. Kan rilru min en thin. Engkim kan ruat hi nangmahin i hmu reng thin a ni. E Lalpa, ka hmang ang khawp mai a, i lo muhil veng veng emaw ka ti mai sin. Nangmah i muhil ngai lo vek. Keimahni min veng thin. Rilru tha tak min siam ang che. Pawh huatna hian ka lo khat alawm le. Rilru tha tak min siam ang che Lalpa Isua vangin i thu thuin kan awm duh a i thu nunna a ni. Chuvangin min hre reng ang che, nangmah mite kan ni tikhan chibai a buk hnuah a dil chhunzawm ta a. Chibai bukna hla. Khati khan i thliar hrang thiam tial tial ang a, Aw Lalpai malsawmna hlu kan engkim chunga lang tih te hi chibai bukna hla a ni lo va, Lalpa fakna hla, lawmthusawina hla a ni a. Tin, kan Zohnahthlak hla ah hi chuan a hlang hlak hi vanga a inkawp hi a tam a, chibai buk leh fak hi a awm ve chhun pawh hi. Hei, Aw Lalpa, i malsawmna lu kan engkim chunga a lang. A malsawmna hlu a engkim chungah a lan avangin lawmthu a sawi. Fak leh chibai buk in an loh dan chu tunah chuan in charge an en hlan lo bawk a, Pu Tengsenga han ti leh zawk rih phawt ila, Pi Su Chi te an la inhlan fel lo bawk nen. Pu Tengsenga'n helai metal pheina tur hi min pe a, kawr te min pe a, Tui pump te min pe a, ka lawm em em a, khata lawmthu ka hrilh kha chibai bu ka ni lo a. Fak lawmthu sawi an tih kha a ni a. Chibai buk chu Pu Tengsenga hian ka piang ve ni tih pawh hre lo a, tu ka ni tih pawh ka vote nge. Lo engmah an hre lo a, a hma. Kha kha chibai buk mal min sawm vang a ni lo a, a lal vang a nihna. Sipai lal zawk te, a lal lo zawk ten chibai an buk thin a, mal an sawm vang pawh a ni lo a. An nihna in a zir vang. Chu chu chibai buk. Hei Lalpa nihna leh a chanchin sawina hla ang chi hi Pi Sangzuri hla phuah pawh hi a ni ve thei tho mai. Miten zaia hming an chawi thin Lal Jeho kan en ning thei lo che. I thil tih mak te hi ka ngaihtuah chang vana Parsi an zaikhawm lai heng hla heng te hi chibai bukna hla. Mite chuanin chibai bukna hla hi an lo tuipui a, an lo ngah bawk a. Pathian thil rel dan chu a va mak em. Keini Zohnahkhat hla tam ber hi chu pakhatna van ngaih hla, pahnihna testimony hla, pakhat mah hnual suah leh chhia a awm lo a. A bawm te te rem khan, a bak a huang te te dah khan testimony hla kan ngahna chhan hi chu tlangpui thuin kan sual em a, kan luhlul a Lalpan mi rawn vaw harh a, khata ka inhmuh chhuahna hla a tam deuh ber a, Pathian khawngaihna hla mi kan sual mi rawn khawngaih leh mi rawn khai chhuah lehna ang chi chu chu. Testimony hla chu ni mai a. Lalpa fakna hla, chibai bukna hla, a hla pawn a awm dian dian a. Le Psalm ah hian a Bible zawngin Pathian chibai buk hi a sign ti leh phawt ta ila, a thu ni lovin a action, A chezia a sign, pakhatna bawkkhup, pahnihna thingthi, pathumna ding, palina banphar, pangana hei a hming ka hre lo a, hetia tih hi hei hi Kristian te ta Pathian a uar hmasak ber a ni a, chumi hnuah hnam dang aw sakhaw dang Hindu, Buddhist, Muslim ten tha an ti a, an uar a. Keinin kan lo bansan leh tawh hnuah han uar thar leh na ah ring lo mite tih dan emaw tia ring lo mite tih dan kan copy emaw tih palh awl a, a original hi Kristian te ta a ni ti hian tawngtai pawn Kut thlak tha tawp emaw tia ban thar deuh duai emaw tha chhe deuh dawn dah tak a ti ai chuan ti te hian han ti ila a ni bik em em a. Thinlung lama lam pawimawh ber tih kha chu nangmah ruanin kal sela sawi sawi ngai lovin. Chuan mi nen kan inchibai reng reng chuan kut insuih a ni leh ta a. Kut kan insuih kan invawn chuan kan inzawm a, kan inhmatawn. Pathian chibai buk chuan in inzawm a, in inhmatawn. Chuan duh duh a hrilh theih. Lal hnenah va kal la, mamawh va dil tawp tur a ni lo, chibai va buk phawt, va buk phawt tur. Pu Tensen, chu, chutiang khatiang chu mi kha mi chu min lo pe teh, tih phawt tur a ni lo, chibai buk phawt tur. An nihna, an chanchin, an title, an rank va sawi phawt a ngai. Chu chu Pathian pawh keini kan tlangnel thel thel a chibai buk lo hian kan dil dawt dawt zel mai a. Ani hi chuan kan mawl em a min lo hrethiam a, a lo zai dam bawk a min nawr zek lo va. Kan tlangnel thel thel a chibai buk lo hian. Committee na reng reng ah pawh khawngaih ka ngaihdan kan sawi ve nge tih tawp loh tur a nia, Pu Chairman tih phawt tur chibai kan bu kan zah. Assembly House ah pawh session ah pawh Parliament House ah Pu Speaker an ti hmasa zel. An duh zawng an sawi tawp ringawt nghal ngai lo. Chutiang bawkin Pathian chibai bu chu chu a hmasa ngei ngei tur a ni a. Hei Psalm ah te hian a hlang hlak hi chu Psalm number pariatna chauh hi ni mai awm e. Aw Lalpa, kan Lalpa, lei chung zawng zawngah hian i hming chu a va tha em? I ropuina chu van chungah te khian i dah a, hmelmah leh phuba latu tih lehna turin nangmah dotute vangin Nausen te leh hnute hnelai te ka chhuak chuan in chaknai ti nghet a, i van i kut chhuak te thla Lalpa nihna hlir a sawi. Thupha han chawi lo va, mang an thu sawi lo va, rethei thu sawi lo va, thil pawh dil lo va, a han fak tawp a, a fak tawp dan pawh kha mal a rawn sawm vang pawh la ni chuang lo. Pathian kha a Pathianna, a thil tih, a hnathawh, a chanchin a han hrilh tawp. Chu chu Pathianin ngaihnawm a ti ber. Pakhatnaah chuan fak pawh ngaihnawm a ti a lawm, chu aia a la dah changkan hrat zawk chu chibai buk hi ni a. Entir nan nula chu Liani a lo ni ta a, Liani chuan thil min tihsak a, thawmhnaw te min suksak a, ka lawm a, kha kha ka fak a ni. Chibai buk ve thung erawh chu engvang mah ni lovin i pian hi chu mawi mang e aw, i mitmeng hi mawi mang e, i sam bu te hi tha, i aw tlang te hi tha mang e aw tih te, i hmel hi a tha a ni ka tih khan chu ka fak a ni na a, keimah ka tel lo. Ka fakna chhanah khan aman thil min tihsak vang a ni lo. Ama nihna leh a chanchin kha ka hrilh. Chibai buk pawh hi Pathian fak a ni a, fak pangngai kan tih nena danglamna chu fak pangngai chu mal min sawm vang. Mal min sawm vang ni lo a, kan han fak, kan han worship tak chu amah khi amah a nihna. Chumi Pathianin chutiang anga amah chibai buktu tur chu a zawng. Heti hian Psalm 36 chang nga atanga chang sawm te hi, Aw Lalpa, i ngilneihna chu vanah te khian a awm a, i rinawmna chuan van dum te khi tawng a ni. I felna chu Pathian tlang te ang a ni a, i rorel te chu tuithuk zau tak ang a ni. Aw Lalpa, mihring leh sai humim thin, aw Pathian, i ngilne chu va hlu em? Mihring fate chuan i thlanhuai an chuh thin. Anni chu inchhung thil hran an tlai em em ang a, i lawmna lui mi chu in tir bawk ang. Nuna tuikhur chu i hnenah a awm si a, i engah chuan eng kan la hmu ang? Aw, nangmah hretute chungah chuan i ngilne chu lan tir zel la, thinlung dik tak putute chungah pawh i felna chu lan tir zel ang che. Khatiang ang chi chibai bu. Bible i chhiar anga Psalm-ah hian a tam deuh ber a. Nehemia bungkua chang ruk atanga tawp thleng te hi chibai bukna phei tha Pathian thil tih hlir sawi theihna chang ruk atanga chang riat te hi a tawi fel a, han ti lawk tai la. Lalpa nangmah chauh hi Lalpa i ni a, van te van leh a chhung awm zawng zawng te nen, leilung leh a chhung awm zawng zawng te nen, tuifinriat leh a chhung awm zawng zawng te nen i siam a, a zai ni vawng tha thin a, tin van a awm ho chuan chibai an buk thin che a. Abrahama chu thlanga kal dai ram ur khua tlai hruai chhuak a, an hming Abrahama sak sak tu Lalpa Pathian i ni a, i van i kut chhuak te. Aw, khati khan chibai bu eng pawh ni sela, Bible by heart a pawimawhna chu. A nachang hria in a awmzia hre mah la, nangma ir awm chuan han ti dawn mah la, minute nga sawi hi i nei mang lo vang i han ti mah nang a, Lalpa lei leh van i siam a, i i tha si a, i tiang a minute khat hi i fawm khawm lei thei lo vang. Chuai chuan ama phuah sa. Amah, amah chibai kan bukna tur atana a lo phuah sa, a mite hmanga a lo phuah, ama thawk khum thunung ngei hian amah khi chibai han buk la, a lo hmel hriat lutuk a ri nghut nghut mai a ni. Helaiah hian fiah ka tih deuh chu Evangelist Runro Siama sawifiah dan hi. An hriam chu Lalruanga leh Siama an zai, Vulmawi Siama an hriat theih dan tur chuan Maphase phuahtu hi khawlai velah ka han leng a, mi ten zai an lo play a, radio ah te zai, TV ah te zai. Zai thiam a, Daduhi zai thiam hle mai, CFL a thiam hle mai, Lalianmawia thiam hle mai, ngaithla a kal a. Mahse, naupang tein thiam lo deuhin keimah hla phuah ngei an han sa hi chu bike hi ka ti ding a, ka ngeng hi a chhun a, ka leiril hi a fan a, ka hre bawr mai a. Ka ngaithla zo vek phawt a. Ka kal thin a tia. Dadui ten thiam tak an zai vuah vuah an thiam tehlul nen khan naupang pawn to vel mai mai na thiam vak lo pawh a Mapate Mapate an tih pawh kha ani chuan ngaihnawm hi a lo ti em em hi. Ama hla phuah kha nia a hre var. Chutiang chiah chuan Bible-ah hian Lalpa Pathian chuan amah chibai kan buna tur hla hi a lo phuah sa theuh a, a lo phuah sa teuh a, chumi ngei chuan Pathian hi chibai buk anga mathei loin minute 30 Daih sawi tal hi chu baihat dawn rawh khai, nang pian tir atanga Kristian Bible vawi khat pawh la chhiat chhuak lo te. Tlan lak hi chu ngai ni. Sakhaw dang chuan Kristian te hian Bible hi kan baihat an lo ring. Heng Psalm 89 chang ruk atanga chang atanga chang 15 17 thleng te hian chibai bukna a ni hi. Aw Lalpa vang te khian i thil mak tiin fak anga mi thian in tinkhawm ah khian i rinawm nge fak bawk ang vang tumah te khian Lalpa nena tehkhin theih tu nge am ni? A kan sawi chhuah zel chuan hmun a ekang e. Hebrai bung khat chang riat atanga chang 12 ang chi te fapa chungchang thu ah chuan heti hian a sawi, Aw Pathian i lal thut phah chu chatuarin awm tur a ni, dikna lal tiang thupuan ah te a tam mai, bung li chang 11. Nang kan Lalpa leh kan Pathian ropuina te chawimuahna thil tih theihna hmu tlak i ni e, nangin engkim i siam a i duh avang awm leh a siam a ni bawk si a, ti a. Rawmbung 11 chang 36 Pathian finna leh hriatna ngahzia chu a va thuk em? A rorelna chu hriat theih rual leh a kawng te chu chhui theih rual va ni lo em? Ti ang chi thufing thupuan bung 7 chang 11 bung 15 Upa 24 te chu chibai bukin an kun a, Amen, malsawmna te ropuina te an ti. Khatiang chi kha. Chuvangin, tun tum kan crusade ah hian chibai bukna chi hlawm khat chiah kan bai hat hman a, khan a na na kha chu i chhawr rim hle phawt tur a ni a. Davidan Pathian chibai a bukna a nih kha. Chronicle pakhatna bung 29 chang 11 atanga chang 13 kha a ni a. Khang te kha thil dilna a awm miah lo. Thupa chawi pawh awm rih lo, Pathian chibai buk. Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te i ta a ni a, lei leh vana awm zawng zawng hi i ta a ni si a, Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawng a chung awm ber i ni. Hausakna leh chawimawina te i hnena mi ni a, engkim chungah thu i nei a, tin thil tih theihna i kutah a awm a, i kutah hian mi zawng zawng tih ropuina leh chawna pek theihna a awm. Chutih chuan kan Pathian lawmthu kan rilchei hming ropui kan fak e. Lungchhiat thlak ber mai chu Bible lamah kan mikhual lutuk hi nia, a ngaihna hi a awm lo rual awh hi na lutuk a nih chuan peih vanga chhiar tur a ni lo. Thil thar neih ni hi kan hlim ni, TV kan neih thar ni chu kan hlim ni, mahse thil thar hi neih ni tin theih lo a, neih ni tin theih pakhat chu Bible hi i bai hat thar ni tin thei, chang khat i thiam thar ni hi i hlim ni. Chutichuan Pathian chibai buk tu te chu i leh lawk ang u le. Pathian chibai buk tu te chu tiang le. Pathian mi zia in a luah khat. Chu chu Pathian awmpuina hi a takin an chang. India ram mi pakhat palar tak chu. Sadhu Sundar Singh-a, Sadhu Sundar Singh-a te an ti a. Chu chu anni hi Hindu a ni a, puithiam Sadhu atana serhram a nia naupang te atangin lo piang thar ta si a. Anni hi sakhaw la urhsun em em an ni a, Kristiana a inpe ta tlat mai, Lal Isua nen a intawng ta si a. Ani hi Pathian chibai buk mi a ni a. A pa in thlem a thlem ta zo lo va, a nun a thlem a thlem ta zo lo va, a nin a thlem leh a ro zawng zawng khawm tur pawn thlem ta zo lo va, a bialnu an thlem tir leh a, a bialnu pawn a thlem ta zo leh chuang lo va, Kristian ah a awm ta Hindu a ni lui thei ta lo va, tuman Isua phatsan zawngin an thlem ta zo lo va, anih chuan a tawp a tawpah chuan. A chawi hnuhnung ber tur a nih theih nan a chawi turah tur an phul a, an chhe dawng tih nan puan sen duk an sin tir a, a lu an ziat kawlh a, chuan chaw nei tir a kal ta a, khawlaiah a thi dawn a ni. Chuan. Hetiang puan sen duk sintira lu ziah pawlh thitlaw an hmuh chuan tuman a ruang hlawm loh tur a ni a. Chaw ei a Lal Isua phatsan thei si lo ta chu kal ta. Heti hian helamah hian kal phei ta sela tui thim a thlen hma tui ngo lui ang velah sawn A luak vak mai a, a tlu thlawp a, a luak bawrh bawrh a, luak nghek a, chuan luak chhuak vek a, a tur ei zawng zawng chu chaw ei chu chuan kal ta viah viah a, a nu khan fate na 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 nu nu hmangaihna chu a na a ni. Khatia ruang hlawm lo a fa a lawm tur kha a ngai ngam thei lo va, A va um ta nal nal a, tui ngo lui a va thlen chuan mi tute emaw a va hmu a, hetah hian puan sen duk sin lu ziah kawlh in hmu em? Hmu e. A tlu thlawp a, a luak bawrh bawrh a, kal ta viah viah nih kha. Atang chuan Lal Isua nen leng dun zelin Pathian chibai buk mi a ni a, mi tam tak a ti piang thar zel a, ti piang thar zel a, mahse a tih pian thar te kha ringtu nun a han follow up dawn tak tak a, ringtu nun zirtir tur thu kha a lo nei lo a, Bible school kal a duh ta a, Pathian mi theologian a mamawh a. Theologian satliah ni lo Pathian mi theologian her chuan Ireland lamah a ni ta in ka va hre em? An inbe pawp ta a, email in an intia inbe pawp vek a, thawk thla ta viah viah India ram atang chuan a biak pawp tur pa te in chu thleng a gate ah an nula te chuan an khual chhawm nu chuan a va chhawn a gate ah chuan Ka pu, khawi atanga lo kal ngei ni? India ram atangin tunge hming Sadhu Sundar Singh-a? Enge i duh, enge i mamawh? Mami, i pu nen kan inbe vek tawh, i pu hmuh ka duh a, dar engzat ah nge ka hmuh thei ang? I pu khawngaih min han zawh sak teh a? Aw le, a kal a. A kalkawngah va sap tan vai hming chu a sei lutuk a, a theihnghilh palh a. Ka pu, gate ah khuan mi tu amawin an hmu duh che a. Khawi atanga lo kal nge? India ram atangin enge a duh a? I pu nen kan inbe vek tawh a, dar engzat ang nge ka hmuh theih ang? I pu man hun tur min zawh sak teh a ti. A hming i hria em? Aw, a hming chu ka pu min hrilh ngei a, mahse ka theihnghilh palh a ni, ka hre tawh lo. Tu ang lampang nge a? I maw ka pu? Lal Isua ang ka ti ber. A testimony pawh ila sawi lo a, Kristian a nih leh nih lo pawh ila sawi lo a, Kristian a nih leh nih lo pawh a sawi lo, testimony fang khat pawh la sawi lo, Pathian thu huat khat pawh la sawi lo a. Chuti chung chuan a hmelah Pathian mizia, Pathian mizia in amah luah kha avangin a hmelah Lal Isua hmel a lo lang a. Isua ang an ti. A hmutu ten Lal Isua ang ka ti ber ti. Keini chu Pathian chibai buk ngai vak lo hi kan ni bawk a, Bible a mi hi chu min hmu ve tho a. Tunge tih chuan min han en vang vang hian Juda Iskariot ang min ti ber vek vek mai rawh. Pathian thu kan sawi nasat ve tehlul nen hian Isua hmel hi an hmu mai thei thin lo a, a chiah a chhan chu Pathian kan be ngai lo a, kan be ngai lo tih chu chibai kan buk ngai lo a. Pathian nihna sawi tihna a ni ta a, Pathian nihna kan sawi kan sawi chuan a nihna kan sawi kan sawi khan Min luah khat dawn awmzia chu Pathianin a rawn chiu lut dawn a nihna kan sawi thin hi Pathian mi ziain min luah khat dawn. Brother Lawrence-a chu chawchhum mai mai nia hnam hnuai hnung ber thawk hi a ni a, Pathian chibai buk mi a ni a, a hmel an en a, an tui hal tawp mai. Misual an nih hi an inhria. Lungchhiat thlak leh tui ti hal zet chu Charles G. Finney-a hi Pathian chibai buk mi a ni a. Heti hian Tahan atangin relin a rawn tlan phei vut vut a, tui ngo hian rawn tlan pel a, sawtin an kal zel a, Khampat Road an va tlan thleng Kal phei zel a, chutih lai chuan tui thim an pel hle, phul mawi vel an thleng tih sawn tui ngo ah hian har tharna, tui halna, sual nih inhriatna, tui halna thleng vut vut. Rawng a bawlna ni mai lo, a khaw tlan pelh ah pawh hian thlarau thianghlim hnathawh awm thei. A pui mai mai a ni ang, chu chu ani chu Pathian chibai buk tlat tlat mi a ni a, amah an en hian piang thar lo chuan meidil an hmu, a hmelah an kalna tur an hmu thei. Piang tharin amah an en chuan Vanram an hmu, an kalna tur an hmu. Hmelah hian Pa Pathian hmel hi an hmu a, piangthar loin an en chuan an sual zia, hremhmun hma bak an nih zia hi an hria a, an tui hi hal em em. Keini chu kemah kar khat chhung thawh tan zan atangin, Kar tawp dawn ni lah thawh rawn zir tawp vel thleng an sual thu ringawt kan sawi pawh hian an awih meuh lo a, hetiang em em in mihring kan sual lo. Sual thu kar khat tal hrilh loh hi chuan an sual zia hi an hmin thei lo a. Anni chu hmel an enin misual an nih zia hi An inhria. Pathian a ropui nge maw? A ropui ngei chu ka beiseiin han sawi ve lawk ta ila vawikhat chu kei pawh ka lam a, tia pulpit ah hian eng kha ka lam ve a, ka lam dak dak a, chutah chuan mi pakhat hian sual hi a lo inti ngaih ngaih lo tap, a lo tap ve a ni chu, a lo awm ve tlat. Pawl a dang takah ka hriat ka nihna aiin mi min ngai ropui lutuk dah ang le. A pian thar hlimin Finnia bawk chu Pathian thusawi tur hi hre si lo va, thlarau hian a khat nasa bawk si a, thusawi tur a hre ve bawk si lo va, misual, Cowboy ho punkhawmna zu dawrah saloon-ah va lut ve tawp thu hi a han sawi ta nih chu a han sawi thiam lo khawp a. Misual ho meidil a inkal vek dawn ti tak tui hi hal lutuk a thlarau. Bawk a, an thingpui dawr a dawhkanah khan chem te, kawih thleh te, pistol te an rawn dah khawm ruk. Tap a, Ka pu, kan pian thar theih nan, vanrama kan kal theih nan, Isua kan hmuh theih nan min tawngtai rawh. Umm, tawngtai a, piang thar hak tharna thleng ur. Chutiang te nih chuan keini kar khat tha Crusade hmingpu kha chu thawh tan hmasa atang khan a nia, a hmingpu chiah lo nena mikhual rawih enge mikhual neih hmingpu nen zir tawp zan aw. Nilai inrin ni zan tawh zan atang khan a ni a, an ti. Kan la phusa nasa tawk lo tlat mai a, kut beng ngai lo ten kut kan beng ve a ropui khawp mai ve a na le. Heng tuna kan chairman mek Lalte te hi. Ṭhingṭhia Pathian chibai buk char char mi a ni a, a hranpa chibai bukna tur hi i thiam dawn i thiam dawn lo avangin i rawng hi ti ṭhang i nih loh chuan i hriat tlem dawn avangin a awm sa hi i lawr khawm anga Bible i han chhiar anga. Hei chu thil dilna lam a nih hi. A pawimawh lo ni lovin chibai bukna a ni rih lo tlat a. Hei chu Lalpa fakna lam a nih hi. Fakna huangah ka dah thang a, Pathian fak nan ka hmang ang a. Hei chu chibai bukna a nih hi. Aw thleng hian mah chhuak ang a. I duh leh computer a i type tha deuh ang a, hlawm i dang a, by heart tlat. Hetianga i bai hat nasat poh leh i ka atangin Pathian thawk khum Bible thunung a chhuak hnem reng reng a, hun awl i hmang tha bawk a. I mi zia hi i hriat loh chhungin a lo danglam tawlh tawlh ang a. A chhan chu Setana zia kan kaina chhan chu Setana chanchin kan sawi hnem vang a nia. A chanchin kan sawi kan sawi hi chibai kan buk tihna a nia. Chuvang chuan Pathian chibai buk hi chu Pathian chanchin sawi chu ti lo nih si chuan eng le khaw le. Pathianin amah chibai buktu a zawng. A thil zawna hi i hmuh ngei theihna turin Pathianin a thu kan sawi te kan za tan mal min sawm theuh rawh se. Amen. Lawm e.